Manipur buaina zual zelah tunah chuan Meitei leh Zofate inkara buaina chuan ziaawm lam pan rih mah se, Meitei leh Meitei inkara buaina erawhin zual lam a pan zel thung. An buaina chhan bulpui ber chu an turah senga an mite zinga paruk laiin nunna an chan vang a ni. Kan tarlan tawh thin angin chawlhkar liam ta November ni 11 a Zofa pasal tha 10 lai CRPF kuta an boral ni khan Meitei in engemaw zat hal niin mi pahnih in nunna an chan a, mi paruk chin hriat lovin an bo bawk. Heng chin hriat lova bo te hi hmeichhe pathum leh naupang pathum an ni a. Manipur sorkar chuan nungdama hmuh ngei tumin a zawn hna thawk mah se, a tua te mah nungdama hmu lovin an ruang hi tui ruang luiah hmuh a ni ta zawk a ni. Mahni mi leh sa te pawh humhim zo lo leh chin hriat lova awm te pawh zawng hmu thei lo tiin mipuiin an sorkar hotu te an dem a, hmun hrang hrangah lungawi lohna lantir a ni ta a ni. Imphal khawpuia mipui lungawi lo te chuan Meitei Minister pahnih leh an mla pathum te chenna in an beih hnuah an Chief Minister Biren Singh-a chenna in luhchilh tumin an beih chhunzawm leh a. Security Force te nen an innawr nasa hle. Mipui thinrim pungkhawm hnawh darh nan hian mittui tlak hlo thelret silai mu bakah talhfiak hman a ni a, hliam pawh an awm nual nghe nghe. Khawpui hrang hranga mipui thinrimin lungawi lohna an lantir rual hian Meitei mi paruk te ruk bova tha an nih zuina Jiribam bialah pawh lungawi lohna nasa taka lantir niin hmun dang zawng aiin boruak a tang. November ni 17 zan khan Jiribamah hian Meitei zirlai pawl bul tumin lungawi lohna lantir a ni a. Mipui pungkhawm te hian sorkar hmun pawimawh hrang hrang te beiin an vawm che nual a, office thenkhat hal niin party thenkhat office kalhsak a ni nghe nghe a ni. Zirlai pawl huaihawta lungawi lohna lantirnaah hian a tirah thil duhawm lo thleng lo mah se mipui pungkhawm te chu an chen a tial tial a. Sorkar bungrua leh office thenkhat hal a nih hnuah venhimna hnathawktu security te nen an innawr ta a. Jiribam veng pakhat Irabot Makhawnga mipui leh security te inkarah inhnialna chhuakin tharum thawhna in a zui. Buaina hmet mit tura sorkarin a ruat Manipur Police-a Special Senior SP Combat Nectar Sanjembam chu Meitei mipui lungawi lo te nena inhnialin an inhnial nasa telh telh a, a tawn tawnin tawngkam an duh tui lo sawt hle. Tawngkam thlum lo tak taka an intawng tawn hnuah mipui lam hian tawngka maia tawng lovin lungin an tawng a, ani pawh hian tawngkam chhia a ui bik lo. A thinrim chu PWD Guest House-ah lutin mipuiin tharum nen a hawhaw zawngin an bei zui a, an boruak chu a sosan tak zel avangin tawngka leh talhfiaka inhnawhdarh mai mai theih a ni ta lo. Chu veleh Nectar-a hian mipui hnawhdarh nan van lam hawiin silai a hmet puak ta zawt zawt. Mahse mipuiin kiana hnehin pawngpawrh lam an pan. A thil tih hian mipui thinrim a ti sosang zual. Zan dar 10 leh minute 40 velah mipui thinrim chuan SP awmna PWD Guest House chu luh chhuah hial an tum ta a. An luhchilh vaih chuan amah leh a hote nunna a der thawng hle ang. Chu veleh security te chuan duhthlan tur dang kan nei ta lo tiin mipui lam hawiin silai an hmet puak ta a. Zirlai pakhat chu ka pawh chhawn lovin a hmunah a boral nghal a, pakhat na taka kah hliam a ni bawk. Security te silai hmeh puh avanga nunna chan ta hi kum 23 mi Khunrakpam a tho ba niin kum 24 upa Keisam Benson chu kah hliam a ni bawk. Pungkhawm zinga nunna chan leh hliam an awm takah chuan mipui thinrim chuan a bul tumtu a ngaih security te kut thlak ngei tumin PWD Guest House hi an hual a. Khawi atang mah a luh leh chhuah theih loh turin an dang phui ta tlat a ni. Zan khua a an hual beh hnuah a tuk ni lengin che thei lovin an siam zui. Tlai lamah Jiribam Superintendent of Police chuan hma la in eng tin tin emawni Nectar Sanjembam hi PWD Guest House atangin a hruai chhuak ta a. Mipui thinrim chuan a hmel hmuh kan duh kan lo chibai hlawm diat diat ange tiin Jiribam SP hnenah ke ngata police station panpui turin an ti a. Ama erawh chu ke a kal vaih chuan kar lova mipui thinrimin an pawt sawm dawn a ni tih hriain SP hian a motorin mipui chim phak lohna hmun a panpui ta zawk a ni. Khuaa thim zuia an punkhawmna hmunah hian Central Force thahnem tak tirluh an nih bakah an mi huat ber a awm tak lo wangin mipui thinrim sosang zual pawh a zia ta hlek a. Chuti rualin Nectar Sanjemba malaka lungawi lohna lian tham tak lantir tumin mipui an inbuatsawi ta mup mup. Heti a tuk lama nasa zawka lungawi lohna lantir an tum mek lai hian chu hmuna inkahna thleng chungchang chu kar lovah darin Mipui thinrim chu hmun hrang hrang atangin an punkhawm belh leh ta a. Lal Heroda tih dan dung zuia Nectar-a chibai buk ngei tumin a zan a zanin an che leh ta rup rup mai a ni. A awmna an hriat theih mai loh avangin Imphal Uripok-a a chenna in chu zanlaiah panin suasam an tum a. Security ten dan tumin nasa takin lo nawr let mah se gate pui ber an ti chhe ta tho. A tukah Meitei zirlai pawl KSA leh MSF bakah Kokomi hnuaia zirlai pawl te chuan Manipur sorkarin a pension tawh hnua Senior SP Combat atana an ruat thar leh Nectar Sanjembam hi bang turin an nawr a. An mi leh sa pakhat kah hlum a nih bakah pakhat kah hliam a nih chu palzam mai mai chi nia an ngaih loh thu leh A bang lo a nih chuan nasa leh zuala lungawi lohna an lantir tur thu an puang ta a ni. Kokomi hnuaia zirlai pawlte chuan an lungawi loh zia lantir nan hemi ni chawhnu lam hian Imphal West District Headquarter Lamphelpata Chief Electoral Office chu khar sakin an kalh zui hmiah a. Imphal West District chhunga mi tho Taikel khua Institute of Bioresource and Sustainable Development, IBSD, chu an kalh sak bawk. Kokomi chuan office pahnihte hi India sorkar laipuiin nunau pawisawi lote a venhim zawh loh avanga an lungawi lohzia lantir nana khar an nih thu sawiin, hetianga an khar hma hian Manipur buaina ching fela mipui nunna leh an in leh lote venhim a nih loh chuan Central sorkar office hrang hrangte an kalhsak tur thu an lo puang tawh nghe nghe. Mipui lungawi lote an pawng tal nasat em avang hian Meitei chenna District panga, Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal leh Kakching bakah Zofate chenna Churachandpur leh Kangpokpi-ah te ni thum chhung atan Internet leh Mobile service zawng zawng tihtawp chhunzawm a ni ta bawk. Heng hmunah te hian November ni 16 atang khan Internet leh Mobile data tihtawp a lo ni tawh a ni. Internet leh mobile data tih tawp a nih avang hian nunphung a khaih lak a, ATM hman hleih theih a ni lo bawk. Human right lam chuan mobile service kaihhnawih tih tawp hi mihring dikna chanvo rah behna a ni tiin khin let an tum ve mek a ni. Imphal Phaizawlah total curfew kalpui chhunzawm zel ni bawkin nimin November ni 20 leh vawiin November ni 21 zing dar nga atanga zing dar 10 thleng khan thlah dul a ni a. An thlah dul chhung hian chak khai mamawh lei tum an inhnawh chep nasa hle. Tuna Meitei mipui ten an huat rawn, an mi leh sa, an chipui Colonel Nectar hi 21 Para Special Force a awm thin. Sipai hming tha tak, ralmuan laia sipai huaisen chawimawina sang ber dawttu Kirti Chakra leh a pathumna Shaurya Chakra dawngkawp thei mi tlemte zinga mi a ni. Kum 2015 a India sorkarin Burma rama tawm Manipur hel pawl te han bitum a, surgical strike a neih tum khan India sipai te hmatheh ber niin a hming pawh a chher hle a. Firfiak pawl te camp an beihna ah amah ngawtin hel pawl zinga mi pariat a dah tha a, India sipai te zingah a langsar fal nalh. Nikum May ni thuma Manipur tlangmi leh phaimi te inkara buaina a chhuah takah khan June ni 12 a Manipur State Special Cabinet Meeting chuan Special Senior Superintendent Combat atan an ruat a. A hna hi kum 2024 August ni 28 khan zawmin kum nga chhung atan a tih a ni. Hetianga an mite berin bang tura nasa taka an nawr leh tak siah chuan kum nga chhung atan a ruat ni mah se a nihna atang hian a ban leh mai mi tam takin an ring a ni. Hmasa in kan channel lo tlirtu kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa che u a ni. Manipur Zofa te kan awmna leh kan chenna district hmun hrang hranga chanchin kan hriat theih an awm te ground report kan rawn pe leh ang a. A hmasa in Zofa te kan chenna Manipur-a district hmun hrang hrangah te chuan engmah chuti a buaina hranpa chu a awm lo a ni. Amaherawh chu naktuk ni 19 November 2024 zing dar 10 leh a chen ve atang hianin coffin rally nei turin zirlai inzawmkhawm pawl chi hrang hrang te chuan an nei dawn a. Hemi coffin rally an neihna ah hian Sikul naupang pawl 10 a chin chung lam an tel vek ang a, naktukah hian Lamka khawpui leh a chheh vela sikul zawng zawng khar an ni bawk dawn a ni tih kha keimahni lam atanga chanchin kan han report tih te an ni mai a. Tin, Manipur mipui te chenna hmun hrang hrangah chuan Manipur buaina hi a sosang nasa hle mai a. Jiribam lamah kan ṭan anga Jiribam lama an SP Senior SP Nectar Sanjin Bama chuan DIG hmu tura Meitei rawn kal te kha silaiin a lo kap tih a ni a. Hetah hian mi pahnih kah fuh an ni a, pakhat a thi niin pakhat hi chu a la thi lo a ni. A thi a hi a tho ba kum 24 son of Tumba an ti a, a hliam a hming erawh hi chu hriat thei a la ni rih lo a ni. Tichuan, Manipur Jiribama Meitei te thinrim chuan Congress te office leh bjp te office an luh a, an hal bawk a. Tin, Jiribama mobile tower an neih chhun pakhat chu pawh chu an hal chhe bawk a ni tih te kha chanchin kan han hriat theih dan a ni a. Tin, chu lovah Manipur lamah pawh nizan lamah khan Bishenpur district a Police station khami chhunga silai leh ralthuam awm zawng zawng te Meitei a rambai Bengal ho leh Meitei mipui te chuan an luh fai leh vek tih kha hriat a ni bawk a ni. Tichuan mi pahnih kap hlumtu SP Nectar Sanjianvama hi bang rawh se tiin Kokomi Student Union te chuan an phut bawk a. Tin, chanchin kan lo hriat thei danah chuan Manipur Governor chuan thuchhuah siamin Nectar Sanjinvaman silaia tuna mi a kah te vang hianin Court of Inquiry awm turin order a chhuah bawk a. Hemi order-ah hianin i Court of Inquiry ti tur hian IPS officer pahnih ruat an ni bawk a ni. Tin, Zirvama Meitei mi paruk, hmeichhia leh naupang thi te khang kha khang te avanga lungawina lantirin nimin lam ti tawh mai a ila, ni 70 thla 11 2024 Delhi khawpui chhunga Meitei chalrang awm ho zawng zawng te chu Jantar Mantar Delhi ah an kal khawm a, nawrna an siam a. Hemi ah hian Delhi Police te chuan Meitei tuna va kal khawm ho hi mi 200 rual an man tih kha hriat a ni bawk. Jiribam lama buaina nen inkungkaih hianin vawiin lamah pawh Imphal lam phelpat hmuna Election Commission of Election Commission of India office chu Meitei mipuiin an luh leh a. Tichuan a kawngka te pawh a kawngkhar te pawh an kalhsak nghal tih kha chanchin kan lo hre bawk a. Tin, hei Joint Philanthropic tih chu nichina kan han sawi tawh ang khan Meitei ho khatianga inzawmkhawm pawl hrang hrang te pawh khanin tuna Jiribama Meitei mi paruk thi te khang an duh lo kha an duh lo na entirin kawng zawhna te pawh nasa takin an nei a. Tin, an mla mi 19 te nimin lama naktuka Governor a hnenah kan in Batna lehkha kan pe lut ang tih te ho pawh kha tunah chuan engmah sawi tur a awm tawh lo bawk a. Chu mai bakah chuan Meghalaya Chief Minister leh NPP President Pu Conrad Sangma chuan Manipur boruak ral atangin keini pawn kan lo entlu tlai reng a. Manipur Chief Minister hian tun kar a kal ta sunga Manipur a chhunga dan leh thupek te enin a enkawl zo lo va, hengah hianin a ni hi kawng eng kawng tin rengah a hlawhchham vek a ni tih kan hmuh avangin NPP party in bjp kan support na kan in withdraw tawh e tia nimin lama a lo puan pawh kha tunah hian kan han hriat theih danah chuan Manipur-a NPP mla mi pasarih te khan keini chuan engmah kan hriatpui ve lo ve an lo ti leh hlauh thung a ni. Pawisa engzah nge an lo eih hei pawh hi hriat thei a ni lo a ni. Tichuan hei lam ka buaina avang hianin Home Minister Amit Shah chuan hemi buaina hi ennawn leh turin a sawi bakah Union Home Secretary Govind Mohan chu zan inah hian Imphal a lo thleng ang tih kha hriat a ni bawk a. Manipur buaina chungchanga Chief Minister Biren Singh-a leh Security Officer te pawh a inhmuhpui bawk dawn tih te kha chanchin kan lo hriat dan a ni. Tichuan tunah hian Central lam atangin Manipur buai chingfel turin Manipur hmun hrang hranga duty turin CRPF leh BSF company 50 an rawn thlen belh leh dawn a ni. Manipur-a hman tur hianin hei tank te pawh Dimapur lam atanga an rawn phurh hmuh a ni bawk a, rindanah chuan vawiin tlai lamah khan Manipur lo thleng tura ngaih a ni. Tichuan Manipur-ah hian Paramilitary Force kan tih mai, Central Armed Police Force kan tih company hrang hrang hi tunah chuan Manipur ram phaizawl chhungah leh chhehvelah hian company za aia tam an awm tawh a ni. Awle khang te kha chanchin a tlangpui Manipur ground report kan han pek thei te chu zanin atan an ni mai e. Zofate kan chenna hmun hrang hrangah te engmah chutia inkahna thawm hriat tur a awm lo a ni tih kha report kan han pek thei dan a tlangpui te chu an ni mai e.